Pu Nghaka chungah hian Pathian thil tih mak ropui tak mai a thleng a, damna mai pawh ni lovin thil mak, miracles, kan tih ang kha a thleng a, a sam tla kawlh tawh chu chawp leh chilhin Pathianin sam thar a pe a, a seiin a rawn ṭo ti leh nghal a, kei pawn min hrilh a, ka hre chauh a tun camping ah hian TV Home Crusade kha a lo chhim ve a, tichuan ruh thar te, ha thar te, sam thar te, Pathian hian a kan dil khan Pathianin sam thar kha Pu Nghaka hi a lo pe a, ani hi pukpui a nia. Uha kum zah nge ni kha? Kum 70. Kum 70 ni a, han sawi lawk che ka van ti em? Aw kha lockdown laia Home Crusade in nei a rawn rawngbawlna in nei thin lai khan zan khat chu ka ka chhim ve a ti khan ah beisei nasang deuh nei khan ka chalsam kawlh leh ka tukhum helai thleng tawh hi hrehawm hi ka ti ang reng riau a, lukhum hi khum reng thin ka nia. Amaherawh chu Pathian hnathawh ropui a lo lang a khami zan khan a zan khan kan hre mai lo va, kan zan kan inkhawm ban tawh hnu khan kan han mu a, a tuk zing ka tho kha kan nu in min en kha i enga ti nge i sam kha khawi mi nge a ti ta tah chuan ka hre ve chauh a, khatiang vel kha ka tuk a i sam kha khawi mi nge ti lawm ta phut a. Pathian hnathawh ropui tak ka chungah hian a lo lang a, ka lawm lutuk a. A sam hi hei tunah chuan a awm tawh a, tukhum lam thleng hian sam hi a to ta vek a, ih a seiin te rawn to nghal a ni kha. Aw, a tawi atanga heti a rawn chawr hlek hlek ni lo khan zan khat thil thuah khan ti hian a sei pangngai hian a rawn awm nghal vek kha, a mak leh zual a, Pathian a thawh ropui zia kha. Chutiang chu ka chunga lo thleng a ni a, ka lawm lutuk a ni. Video entute han sawm pah duhna cheu ka nei a, tun thla August ni 26 hi chhawngkhatna a ni a, Inrinni zinga chhuah turin siam thar lehna retreat camping neih a ni dawn a, hei hi tu pawh mai Lalpa siam thar duh retreat ka ngai ni tih kha rawn tel turin ka sawm duh cheu a, rawngbawltu sorkar hnathawk sumdawngte pawh Ka thlarau zawk hi siam thar leh ka ngai ni, ka chak tawk dawn lo inti te, hmasawn zel duh te, ruihtheih thila buai te pawh ina hlu chhe lo siam thar leh mai ngai, kaihthawh leh mai ngai a. He retreat siam thar lehna camping a Agape Camping Centre Durtlak a neih turah hian entu zawng zawng te lo tel turin kan sawm duh cheu a, tuna phone number ah hian tel tur te chu rawn inziah luh nghal thei a ni bawk a ni tih kha kan sawi tel pah a ni.